Invain chi bai leu le tun tuma kan thu poya chuan ram huai lal ram ti ani anga he khovela hian ram huai te hi khoyang an chena khoyang en khosak ti te kan tar lang do na zau takin soi kan tum don nia chumi mai in ka channel te man subscribe sak vele zel ula min han share sak ula ka video te in ngai dan te comment section a khan han tar lang le ula kalau share ve zela in zerbel nam po ka mang zel ani tharau khovel kan chai le tak tak anga kan buan te hi kan hriat chian an ngai em em a kan buan te ber ero chuan kan hriat chian hi an du lo em em ang ti a hriat sa reng mai tharau khovel kan soi don awangin adik chat chat le a document ang zonga a fin fian evidence ang te chu hanin pek chat chat chu hara ma se thil hriat fi atak tak lo min bei miau si awang le kan tan thuap na ani bok si awangin mual phona chu paljamin kan han bitum le mai aniang chu zau takin soi kan tum don nia ama sain gap theory kan soi to a khata khan he kan chen na khovel hi alu ama saber tu kan ni hau lo mai ti kan soi to a mihring te siam kan ni ma de in life form dang an lo om to a chung life form le civilization chu pathian shrem na thim le tui manga ti chimi an ni to thu kan soya chu genesis bung khat chang ni chang thum chawa engma an lo om ma thim le tui an lo om sa na chan le chu khovel chu achia ruak hlui hlon rau san an lo ni to thu kan soi to ni kha chung ho fossil se chu mihring ten oil le natural gas kan lei chua te hi thui tak an ni mel thu te po kan soi boka abak te chu tlai kho nuwa kan lei chua evolution theory in ngana ta na an man tak ho khovelin bible creation account a hnol rup na chan te po kha ani thui em bok ani chu khovel masa chu tu ta na siam nge tunge an guardian angel ti kan in zo tani chuan tu na kan mel ma setana lucifer hi ani mel em mai ani bible ezekiel bung som ni pariat chawa chuan chu pa chu eden huana alo cheng to thina moina tin reng le ro poina tin reng a thuam ani ti kan hmu ani kha a top da ne ro chu a chem em mai thung i om le to ngai reng lowang ti ani kha bible kan hmu kha chu khovel masa chu eng khovel nge eng tiang tak ro pui nge eng ti khun lai mi nge ti te hi mihring te hian kan hre tak tak lowa bible hian chip chiarin ain ziak bok si lo in ziak a hnekin chu khovel chu an chhelo to hrem to ani awangin atu te ma chu an hming dik tak bo hriat reng an ni to lo boka aveng tu an guardian angel lucifer setana kan ti bok po hi a hming dik tak hi mihring te zinga tu man an hre to lo mihring benga hriat thian to lo mihring ka a lam chhuat thian to lo an chhelo to ani wangani chu tiang zelin bible ram huai de po kha an hming dik tak kha soi chhuak khap an ni vek to boka an thil tiang kha in soi ve mai thin mit dela bengonga nuaya ti te in an hming tak tak ani lo ti chu kan hravek ome isune no chhuat dom po a an hming a zo khan chu tiang chuan an soi ti kan hriat kha maktai ro chu an ti saput lai ni chu hrem an ni to a ma se disembody unclean spirit an ti sa an tharau thi thei to lowa an chang ta dei mai hi chu ngai na kan hrebik lo ome rin dam bera chuan thi thei lo na an chang ani mela thi thei to lo na nein an om ani mela chu kan bible nei atanga kan zuk zel din chuan adam ate kha an bo chiat nu khan pathianin nun na thin kong kha aveng hal chat maya aven na chan po thei chu an lowanga an ayanga kum khuwa in an nung da ange ti ani genesis bung thum chang som ni pahnia kan hmu kha bo chiat nu pon kum khuwa nun chu a thei tho ti na ani chu khovel masa chu he kan khovel masa ang deuh diak hi ani ve mel thawa anin tha punga anin develop ve fe mana nun na thing po chu an ei man ani berang chu shrem an ni nuwa po thi thei lo na an la nei ta tlat maya taksai ro chu an nei to lawa disembody spirit taksa nei to lo ma se an tharau thi thei to si lo an ni thung ani ngai rot mai po in taksa nei thin taksa nei ta si lo atui le anuam hre thin engma ti thei to bok si lo khoi thei nei to bok si lo thi thei bok si lo chol thei bok si lo chu a hrom dan tur zia chu soin asiak lo
hele ya tak hian pathianin adama te bo chen nu kha chu tiang chu an ni ve ang tia hlawa kum khu a nun theina immortality thi theilo na an nei a hlawa wangin nun na thing po chu an ei a khapania chu ti la ya kan thi to nu po a keima ni immortal thi theilo na la omrin na hi bible kal ram huai bum na zirtir na ani tlatlat ani atir te an bo chenga lo ni a lan na te chu anin thlapung na se em mana chen na te po na sa tak zau tak an nei man ni na hriata khopui te po an dina lalram te po an dina an ma ani te po anin do ve thin ani arin om em ani an tam em arin om na chan chu fossil fuels reng alo tam zel meile an hnu ma le sul hnu lei chua tur om zia meile atam em thin mai hi ani an ni na chon mi hring te aya hnuai hnunga siam an ni hmela ram salal ram anga soi thei po ani hialang ma se intelligence fin na le thiam na nei mi hring hnuai dewa siam an ni hmela nam sang thla sang ang te po in an om boka fin na po ain san hlein anin ro pui hlei hle bok ni in alang he khovel pumpui hi an civilization chuan adapt chuak ve man hial tho ani hmel bok ma se pathianin an puin asiam ve lo ani arin oma mi hring te pathianin an puya asiam an thik tatlat mai wang hian chuti zong chuan pathianin a hremta ani hmel ani lekha mi chin kha chu to ka ngai la bible a zom fu tum don ila thome ama sabera chuan eden huana eviron thlem tu kha he khovel ma sa mi hi ani arin oma bible copy chhong tu te lekha ziak tu te hian bible an copy chhon hian noun hi an upgrade fo thin maya setana ti thumal te hi babylon sultan na atanga an washriat chop ania saltang an lo kir le a bible an copy chhon khan setana ming hi an ziak lut an zep lut ani mela sultan ma zia le khabuwa de po setana ming hi kan hmutanual mai sia adik chui chuangai na hi om der to si lo engpo ni se tun laia rule ron tleng ang chi ngot hi chu an ni lo a hrem na kha bok khupa kal thu ania evi thlem tura a local lam kha chu a bok khup lo ani hmela bok khup chi tleng chi hi chai fe tham anom leang ma se kan soi tuma tangin kan peng na sa don sia rule pa ngai ani lo ti zong hi ni mai phat te se bible kan en chuan chu khovel ma sa a guardian angel khovel veng tu chu mel thaem em le fin na khat mel that na le fin na thafam kim ani tlat maya a mel i suan a soi po trek tla ang atimau maya a soi fia dan dang om ma se a mel thale tukti hi bible in min hril tlat ani chu a mel that na le a fin na ngei chu alo chapo pui tak le alo tluk chiat chan ani chi abok ani setana tak ro hi chu a mel hi thataka ngai turin voi khat zeu po bible a hian a soi lang lawa monster ram huai ani hmel jok ma peng fak lo mai la lucifer hi guardian angel chu ania setana hi chu pre adamic race an lalpa adama hun palam panga ram huai lalpa reptilian race reptilian kan ti chu thil nung tleng chi bokwak chi kan ti khania chung te chu ani hi ani dan chu ani hmela ma se soi pol an ni to a thu chiang e ro hriat thei ani chuang lo apoi mo na em po om bok om lowe everon thlem tu kha angel van tir ko ni lo khovel masa an species ani arin om ta ni chu bible in rule ti kha sap tonga chuan serpent ti ani deuh vek boka tur nei chi soina nge ani bok bible a serpent dragon beast leviathan behemoth ti te hi ain kung kai vek maya chu pre adamic adama hun masa a adama om ma khovela species ngei chu eden huana everon thlem tu chu ani yang ti arin thei ani december di tharau thi thei to lo an nia an form ron lak chu an du ani maya in mi thla rule in vingvel kwalang hi chu ani lo tura ngai ula chu wang chuan mi hring pian ang mi pa mel thajet engamotia a mel rule an na deuh nei siang hi mi thlaila a fu ber in arinom ani helai thu apo hian bible a in zia dan phena hian thil in thup atam lu tukang ti hi arin thei mai evi khan thei ra ni lo akung zok kha I tlat mai te kha amak ngang maya a sexy kan ti zok don em ni
mà se chu mizo Bible chuan a let ling tel lo thung ti chuan everon thlem tu chuan poina sa tak ron khoin mihring chu a ron khoi ching penta a mihring ne na in thla pol serpent seed chu evi ne na hian a ron thun ta ni in alanga chu sual bul chu ani e pathianin I thla seed le mai thla seed ke in do ti rang ati khan serpent chuan chi a thla ve thu Bible in min shil zau thatani aklu min pe zau thatani helai topic hi chu ti hian kalsanila ashana chai chi ani ya aram chan le kan la soi zui don nia ti chuan adam om ma khovela chuan tharau thi thei to lo ho chu chung ho chuan chi an ron thla da tlat maya taksanain adama khovel nen ain chen pol don ta tlat mai ani chu pathian in aden bo chiat na kha angai dam ngot lo kha in dem thina pathian kha anun rong ti tu kan om mai thei kan hriat lo wang ani ti ta ila kan holu tuk lo tura kan nga ye chu khovel ma sa cheng te chu tuna demons kan ti te unclean spirit kan ti te an taksa a thi theilo na lo ei to si engma ti theilo om ho ram huai hi an di mel ta ber ani chu tharau khovel laldan in dot kan enanga achung bera guardian angel an oma chu lucifera ti meila anwaya chuan domain atanga an hnu thla kho và nó chẳng ăn hụt thao khâu fallen angels ăn lâu ổng boka chung hậu chu Theos tia cầu ăn nia Lucifer hiền và na van tiệt cầu ăn hụt thả a hel pui kan ti phâu hiền van pathum na assembly of angel hậu a han khoi phak hi arin om lo bok om zia chu Lucifer hiền a tiệt cầu hậu hi van pathum na pathian chen na mi hi ani arin om lo ti na ni chu Lucifer chu atir te a solar system he kan chena solar system enkol tura napek ania athu nei na hnuaya pathianin van ter ko host khat apek thu kan shabok ani kha chung zinga chuan bum thaya mual anei ani jok mela van ter ko ho pathian fa pa te zai khom na an hain lan ve zet kha chuan tungai ani an lo shamang hlom der lo ani kha alar lem lo a han in soi chop vel ani kha khata khan setana ti ania ma se chu Babylon Sultan nuwa le khajiak tu ten noun chu an upgrade inject chop ani mel jok ma Sultan ma in setana ming hi juda ten an hrengai tat lawa pathian ming dik tak jok po kha tlai kho nuwa Bible pum atangin an le lin na lama an pai evek ang hian chu wang jong kan hre thiam mai ome ti chuan chung wang ter ko hel ho te chu an bo chia ta ka chuan tara sa khung an ni ta chu khuar khurumong nei lo kan ti thin kha ani om zia chu leisi lo van si lo ti na nia van hi chhong thu mo ma Genesis apathia din tuile tu in kara chuan borok zau tak om sela ati vana vo kha tha ati ve thei ho lo ti in chik chonin muthayang a chan chu van chhong khat na chu Tartarus fallen angel Satan an in bottomless pit leisi lo van si lo pathian an chedong te shem na chu ani sia Isua boruaka thing an chedonga khai kan le Mosia darul khai kan kha ani na chu ani ome boruak van hi pathian an chedong chu ani ya chu thupuana leithar siam ruala van thar siam angai na chan chu ani chi bok ani kan han tarlan le tu chu demons ho an ni le ta a Greek tonga chuan demons le daimonians anom sang ta ani Greek mythology in en chuan Theos fallen angels ho tirka demons le demonians ho anom tin hremayang heng ho hian laldan in dot an nei sang ta thua maya anin suala anin huwa anin era anin beya huai deuh le doi zep deuh chak deuh le chak lo deuh fel deuh le sual deuh om ho theilawa rambial sang neya om anom ta tlat mai ani hei chi hiania Poland FSC bung ruka kan buan te chu ti sa le thi sen an ni si lo ati tak chi achuni en chi kang o ama sabera chuan lalna principalities panhina thuneina powers pathumna thim chunga khovel rorel tu te rulers palina van hmuna te tharau sual om ho te an ni zo ke weak spirit ti ania amal mal khian khing te khi chailoi tham vek an nia amaro chu kha chu kan soi zui lawanga chuan pakhat na principalities bi khi kan thupu ania khi kan zui bi kang kan soi zui tur ber chu kan soyang khan in lal heidan in dot principalities chungchang hiani anga rambial sang in opsiam dan ti te hi kan tar lang zui don ani
adama hun ma khovela khan he kan rama hian engber nge cheng kan hrelawa ma se chi ro pui le chak tak chu an cheng lo ani hmel lalram ro pui tak chu an din lo ani ti chu tuna kan hmu thei thu nei na in rel bol na tang hian kan hmu thiam thei ruak ome rindan pakhata chuan tuna kan ram lua hian ram huai ho a hnuai hnung ho ba kha an om lo ani hmela chu kan mizo thon thu atangin a rin hriat thei ani tlang tin hi a in lua sam ve fer ani hmela u nau po tlang sang an chanin a in do zel na chan hi tharau lua tu khuwa an ti kha an sang zel ti na ni hmela chu tiangin sa an biak po nam khan an nei sang zel bok ani kha zo na tha ka po zo ram lua tu hi diamonian sau khat khuwa pakhat sa pakhat chu tiang zelin chin hills lua tu hi diamonian sau dang atlang ang le arizon ang le anam ang hian an sanga an in dawa an in era ein phiaru ti hi alang theilam atang hian alang theilo hi kan hmuthiam theyo me mizoram bi ka po mar lam lua tu le chim lam lua tu te hi an lain nei viau na a an in kara neu om ti achiang takina hriat theya ai zol khopui bi ka po veng sang hi an in chan sem ti hi a hriat fo thin hote a in huat na le in em na hi a le hluai thin vai ho nen phai hi chuan diamonians te hi a in ang lo chiang bal ti hi a hriat thei kan pi pu te thon thu kan chiang ngat phai chuan mizorama ram huai te hi an hiam khop maya mihring te kha an hlau deuh fowa thom rebeng cheng te kha an hlau ngot zela pasal tha te pon an vauzam mai thei kha an ni ti kan hriat kha akhua pem ta te po an chan chin hriat ani thin kha trau mai chhar chi kan ti te po kha khang an pem kha ani mel khop mai poi ta deuh kan hriat thiam bok si lo chu mizorama chan chin thaeng a ron lua ram huai noi tung jok te hlawa an kal dar lai khan setena hian mizoram hi a en chik tabik ti hi a rin thei khop mai ram huai te kan te nge ya ma se ram huai dang an ron lu bel tatlat mai thung ani ber hi ram huai te chuan ngai tu nan seng vak lawa an fing lo kan ti meng chu heng ram huai kan han ti te hi man lai pi pu hun lai ram huai demonians an ti ho kha ni ya ei le ti sa chak na lam an thu pui bera demons ho chuan taksa in thuak ril ru le thinlung lam an bei to zo ka chung kan han soi te chu demonians kan ti ho le demons kan han ti ho hi in ang lo ti hretai la thome chung ho chuan taksa in thuak ril ru le thinlung lam an bei to zo ka chu kan ram politics le kan khotlang nun sa khona le kan moral value le value system a kan mutan ni tatlat hian alang ani taksa an chet kha chuan hriat chu aul sam me ma ril rungai to na le thinlung lam a hne to ero hi chuan bei hi an sak top khok ani bere kan rama sual na fel fai zz ei ruk na bum na mani ma sial na in phia ruk na te hi mihringa ain tran lawa an top ngot hek lo kan buan tu te chu heng demons ho thuak thinlung le ngai tu na khoi tu te hi an nia an finga an huang tawa an phakara khang man lai huna ram khoi ho te aya class sang jok chuan ni chu bible kan hmu in ruak thinlung phia fai ril rubun ruwa yaga le meditation lam tharau thiang hlimin alu asi lawa chuan an mani ai sual zo ka aron hruai luta ama ain an chezual sot thin ti kha ani soi mai kan nei loka heng demonians ho te hian man lai chuan taksa nei he khovel hi an lo lua to thin ti alan chen na pakhat chu taksa lu le hi an thlahel ngoya mihring taksa lu ate hi an la chak em a chumi kal tlang chuan man lai an lo khoi thin ei tur le ti sa chak na le thisen chuana te hi an ron ti pui tling thei chau thin mihring taksa an lu thei lo po in khap tu anom sia ran sa taksa tal hi lu an la chak fo thina tin atir lama kan soi theos le demonians te dang lam na chu an movement soi ani reng hian an chet dan soi ani reng hian theos te chu chuk le chho up le down ang hlira soi an nia demons le demonians an pani hian english chuan demons kan ti vek thunga an ni te ro chu helaya awak vel ruai ang hlira soi an ni thung ani taksa nei to lo ma se man laya chen na mun lo nei thin an ni awang ani nge yang chen na mun te hi an la thlal em meya thing tlang si lung ram hnuai te hi an la in ti ta tu em mai bok ani tin som an ni le an ma ni lo welcome na deuh bung ruwa trong kam bung bel te kha
kan chen na in a om chuan chu in chu a in ti nei tu ve ngam thin boka chu in chu sang kan ti te hian ni amulet an ma ni lam rong kai mi in abun chuan chu mi hring chu an bo deuh nge thin kan film en du zong kan music ngai thak du zong kan in chei du zong kan ti du zong te hi an ngai changa mi hring ril ru an hriat thei lo wangin an chak lo na hi henga tang hian an chi ka an zuam tur an zong thin ani an na thober chu eden huana nan na hrik kan thla tu te tang kan lo kai to setana chi kan ti don nge kan DNA override thei Trojan horse in phum ru chu ron ti nun an tum berania kha setana chi thalo eden huana kan kai kha ron ti nun an tum ber ti na ni chu chumi atan chuan ri te wai frequency te an mang thei veka kan sensory kan hriat na panga kan thil mu kan thil ngai thak kan soi chua kan nar kan hip lu kan taksa le kan kut le kan vuna kan de te kal tang hian kan taksa a sual pu eden nan na hrik chu an zuk activate thei vek ani tin kan ngai to na te po hi electromagnetic energy manga chom an nia chu kan bo rock hip lu oxygen hian a chom tur ani lain kan bo rock hip lu atang te po hian kan thisena kalin kan hat kan lunga kan ngai to na kan faculty hi an ron command thaya chu kan neuron sa command an han pe thei boka in ngai to du lo deuh te hi in ngai to fo mayang hetiang ka ngai to du lo ti maula in thua ka neurons kha an thunun to chuan in ngai to na tangin in pai thei mi lawang chu tiang chuan in om thinem ka ti to mi lawang ka du lo tiang ang maula in thua ka an la ti lu thei tlat in thua ka an la lui thei tlat to cheu ani chuan kir le hi asak to lutuka no pang thang la ya hian film khur angai dan jia hi soin asiak lo ome he topic big hi chu a hrana chai chi ani zo kang apoi mo khop maya a chul ani chong kan la soi don nia medical science he theng au hi a hrethiam vek lawa tun la ya kan soilar fo mood swing kan ti mood swing nei kan han ti hawang chi te passivity kan ti hawang chi te hi heng hau zia rang vek hi ania enge an khoi ber ni lang chu kan nervous system an khoi ani mel bera an nin direct in an khoi ani lawa an agent kan lo pian chua pui acid chikhat activate kan DNA override thei kha an pai hi ani ber mai chu inherited sin ania in tha chonjel ania soitura tama alo chui zui ve ro thisen beat le smoke te ne in zom vek ani ti chong kan thu soi te kha a mor han bok don naila heng ram hoi te hian khovel hi an reason ang le a nam bilang hian in chan chema man laya an lo lua to ani phei chuan an huang tawe me ma hei hi ram le ram in do chan nam le nam in huan na le in be na chan nationalism le patriotism racism le nam feeling ram feeling kho feeling kan ti te hi ani he thil hi babela sa khodik lo atang khan Pandora's box ang chia lo trai dar ta nia tonga sanga an kal dara khovel hi pathian rem ruat lo dan zarin principalities chen sanga tharau khovel hian an opta thuap mai ani khovel hi pathian rem ruat lo dan ang zarin chen sangin tharau khovel hian an opta thuap mai ani chu Pentecost nia khan tharau thiang hlim chuan aron do dal ta chia he khovel hi system pakhata luan khom tir atum ta thung tranga chu Pentecost tharau changtu te chuan chu thil chu an mufia van lal nawang achana Calvary kan dang chuang love an lo ti ta thin ani ti khang kan soyom zia chu kan muthia mem ko ushana tama venga arama party system a power in chu na indai dan na achan dik lawa reng chuan heng demons le demonians ho hi a phena tharau chuan ni vek ani chu tharau sual lal ram chu ani e Pentecost tharau dik tak changtu ten ram le nam le chong le pol le ram in dai dan na hian chan vo an nei ve lawa isu hian he in dai dan na bang politics nam chong culture le traditions race ethics kan ti te pol ram nam bil veng bil khobil adang zong te po hi aron noi re vek dona a chan chu a phena tharau te chu aron do ber tur te chu an nia chuta chuan he khovel hi lal ram pakhat nam pakhat chong pakhat biak dan pakhat system pakhata aron luan khom tir dona chu a model a thil tum chu kan hailo nan Abraham hena a thuk ru dei to a ama nge mishinga lo piang ina en chin to a chu system chu a thatok ti pa ma a fin fia to a
gentel te le chu nam chu zai khata luan khom tir chu kum sang ni kalta khan alo tum ani tran to a ma se chu pathian zir tir na loading chuakin isua zir tir na loading chuakin khovel nam dang te lalram dang te anoi re vector kha feelings anoi re vector chu heng ram hoi te hian an dolet na se me ma chu history a kan movek ani ma se hun bitia Maradona chu ngei chu Messi hian aron champion pui dona chu ngei chu aron tung ding dona ni chu setan le ho te chuan soi thlei theilo khopana sa in tuna tang hian an do dal boka chu pathian ming le a manifesto awang chuan khovelin chumi lo support tu te chu a huat ron don ani ti hi chiang takin ka soi ngam ani nima sila in engala tholang ti zia ka ni thung kha tu po hriat thiap theina tharau nei chuan chu hra thiam mol ro se ti hi a mor bok nan mang taila thome ole ti khan kan du to ka nga ti khan kan tar lan atang khan ram hoi de chen na khovel chu khovel dang ni to lawin he khovel tho hian ni ya kan soita kang khan adam hun ma khovela khan he khovela hian lo cheng to thina ti chuan thi thei to lawan ni awangin he khovela hian pathian hremna tuarin anom ta renga in ti ta tu tak tak te po an la ni ti te po kan soi tang khan kan thra thiam o me Isu Krista thi na chuan khovela nam sang te khovela pol sang te veng feelings kan tiang chi te nam feelings kan tiang chi te hi ti rea ama lal ram dina duwa ma se chu setana le atir ko he khovela om te hian an do dal na se me ma a thengang ti hi an hlau ber ani ti te bo kan thra thiam o me chunjom le wat kan tum don nia